Chibai vek ule, vawiin Sakhawm buatsahin Catholic Kohhran miten talk show kan nei leh dawn a ni a. He talk show ah hian zawhna leh chhahna hun an hmang dawn a. Ka bula thu hi Professor Luke Sangkima, Principal Retired, Aizawl College a ni a, Government Aizawl College a ni a, ani hi Christ the King Cathedral a Kohhran leader ni lai mek a ni a. Tin, a piah leh chiahin Pu Stephen Zakhuma, ani hi Catholic Kohhran Evangelization Team kan tih a Speaker leh hruaitu sulsutu ber kan tih kha a ni nghe nghe a ni. Tin, a piah leh ber e Pu Francis Thanchungnunga awm a, ani hi Catechist Saint Thomas Parish a ni a, ani tang pawh hian inzawhna te kan thiam ang tawkin kan rawn chhang dawn a ni tih kha min hriatsak ta ula tang ka hria. Kan zawhna ah kan lut chho mawlh mawlh ang a, kan zawhna zawhna nei kan awm chuan kan zawt ang a, vawinia hian kan sawi tawh ang khan kan program min hlut sak a, min thlir sak tute tam takin awm tih kan hria a, he program hi hlawkthlak taka inhman theih turin he program he zawhna leh chhanna hun hi Catholic Kohhran miten kan rawn buatsaih a ni tih kha min hriatsak hmasa deuh ula kan duh a ni. Kan zawhna kan neih chuan zawhna hmasa ber kha i lo ngaithla ang u. Bul kan tan anga a zawhna hmasa ber atan chuanin Catholic Kohhran hi engtik hun laia lo intan nge a ni a, engvangin nge Catholic tih a nih kha ka zawhna a ni e. Pu Sangkima inchhansak turin. Catholic Kohhran hi Pentecost ni a lo intan a ni a. Kan hriat angin Pentecost ni chu Kohhran chanchinah hun pawimawh tak a ni a. Isua'n vana a lawn dawnin a pa hnen atanga Thlarau Thianghlim a rawn tir tur thu Khata khawpui Jerusalema awmte, tirhkohte leh midangte hnenah khan a sawi a. Tichuan, Pa hnen atanga thil tih theihna a thuam an nih hma loh chuan Jerusalem kha chhuahsan lova lo nghak turin a ti a. Tichuan Pathian remruatna a lo thleng a, Khami Pawl Kut kan ti mai a, Harvesting Festival an ti a, khami hmang tur khan khawvel hmun hran hran atangin mi an lo kal khawm a. Tichuan Thlarau Thianghlim Isua'n a tirh tur tia kha a lo thleng ta a. Chu a lo thlenna ni Pentecost ni chu Kohhran lo intanna ni a ni a, chu chu Catholic Kohhran lo intan dan leh a bul thu ma chu a ni. Tichuan, Catholic tih chu Mizo tawng a ni lova, Sap tawng a ni a. Mizo tawng chuan khawvel huap tihna a ni. Tichuan, engvangin nge Catholic Kohhran hi khawvel huap Kohhran tia kan sawi thin chu Pentecost ni atanga rawn intan tho kha a ni. Khawvel huap a nihna chhana chu kha Pentecost niah khan khawvel hmun hran hran atanga mite an lo kal khawm avang khan Kha mi mi zawng zawng khawvel mi zawng zawng huap thei tur kohhran dinna ni leh hming a lakna a intanna ni a ni a, chuvangin a kha mi Pentecost nia kohhran lo piang kha khawvel huap kohhran tih a ni. Chiang thawkhat tur a ngai la nia, kan sawi tawng khan Catholic chu khawvel huap Catholicos tih atang khan a ni tih kha ni ta se tha awm e. Kan zawhna pahnihna zawt duh kan awm em? Catholic Kohhran hi kan unau Protestant te hianin lo che tawh ni hian an zui thin a. Hei hi chhan nia lang thei chu Kohhran history kan en hian Kohhran hianin kalsual lai deuh a neih vang ni khan a lang a. Nei leh chumi vang chuan Kohhran hi a tlu chhe thei a ni. Lal Isua Krista din hi tlu chhe thei a ni reng em tih ka zawhna a ni e. Awle, min chhan sak turin Pu Zakhuma la sawm ang. Awle, zawhna kha khawvel dangte ngaihtuah chuan zawhna awm lo tak te pawhin lang mah se kan Mizoram bik atan hi chuan zawhna pawimawh tak, zawhna tam tak awm thei a ni a. A hmasain. Kohhran hi a tlu chhe thei em tih kan ngaihtuah kan zawt dawn a nih chuan Kohhran chu eng nge nih tih kha tawite kan hriat hmasak a ngai a. Hei kan ramah hian pawl hrang tam tak Kohhran hmingpu kan awm a. Mihring tena kan din leh kan siam chawp Kohhran hmingpu hi chu tlu chhe thei a ni a. Khawvelah hian tam tak tlu chhiain an ral tawh a ni. Amarawh chu Lal Isua ngeina a din Kohhran hi chu mitthi khawkhulh kawngkhar hremhmun thil tih theihna pawina a ngam lo tur tlu chhe lo tura Lal Isua'n a din a nih avangin a tlu chhe thei lo va. Kohhranah harsatna leh buaina te chuan a lo chim ve. Chung avang chuan Kohhran chu a tlu chhe lo va, a tlu chhe lo a ni tih a hriatna chu Kohhran hmasa ber chu Catholic Kohhran a ni a. Vawiin ni thleng hian Kohhran chuan hma sawn zelin khawvelah hian ringtu Vaibel chhe sang chuang neiin tunah hian khawvel hnam tinah chu Kohhran rinna vuantute chu awmin hma an sawn zel a ni a. Chuvangin Lal Isua'n a din leh a sawi Kohhran hi chu tlu chhe thei a ni lo va, a tlu chhe ngai lo va, a tlu chhe ngai bawk hek lo vang tih hi kan chhanna a ni e. A chiang viau a, kam khat lek kan bel duh a chu hemi khami atang khan ni e, chanchin tha Mathaia ziak bung 60 ah kan hmu a, Isua'n Peter atanga Kohhran a din tur thu kan hmu a, khatah khan amah Isua Krista ngeiin a tluk chhiat loh tur thu a sawi a ni. Chuvang chuan a tluchhia kan tih hian Isua thu a ni lo va, a tluchhe lo tia kan sawi hian Lal Isua zirtirna zawk niin a lang a ni, kan Pathian thu atang hian. Tin, mithi khukulh kawngkhar chuan a ngam lo vang tia hi sual Setana thil tih theihna chi hrang hrang pawh hian a ngam dawn lo a ni, he Kohhrana hi chu, tiin Lal Isua'n a sawi a. A ziak thenkhatah chuan Setana hian hming chi hrang hrang a nei a, Setana hming sawi nan hian mithi khua a tih te, Beelzebula tih te, Behniara tih te, Setana, Diabola, tih te kha mithi Setana hming sawina vek an ni a. Khang Setana thil tih theihna khan Lal Isua'n Kohhran a dina kha chu a ti chhe dawn lo a ni tih kha Isua ngeiin chiang takin min hrilh a. Chuvang chuan Isua'n Kohhran a dina kha chu a tlu chhe lo a ni tih he Bible atang pawh hian chiang takin min hriattir a ni. Ti kha kan sawi belh ve a nih chu. Mizo bel duh kan nei em kan awk mi bik te atan. Kohhran chanchin han sawi ni kawi hian Naisi khawmpui hi sawi rik hi ni fo mai si a, hei hi engtik hun laia neih nge tih lai kha ka zawhna a ni e. Pu Sangkima min chhan sak leh mai se tha awm e. Naisi khawmpui hi May ni 20 AD 325 nei a ni a, a rei tawh hle. I zawhna kha a tawi hle khami bakah khan kan chhan belh lawh lawh ang a, sawi belh lawh lawh kha a thain ka ring a khalai te bakah khan eh. Kristian te kha kum 200 zet tih duh dah an ni a. Amaherawh chu AD 313 ah khan Constantine Rom lal ber khan Edict of Milan a chhuah a. Chutah chuan Kristian te tih duh dahna kha tih tawp a ni ta a ni, a thupek khan. Tichuan, tih tawp a lo nih khan amah kha Kristian ah la inpe mai lo va, mahse Kristian te tih duh dahna a tawp nghal a. Tin, Kristian Kohhran kha khawvel pumpui te pawh kan ti theng a, Rom ram chhungah khan Kohhran sakhua atana pawm a ni nghal a ni. Chumi hnuah Rom Lalber Constantine-a kha kan sawi fo tawngin a nu tawngtaina avang kan ti a, Kristian-ah khan a lo nih khan Nicene khawmpui kha koh a lo ngai ta a. Chu khawmpui a koh a ngaihna chhana kha. Khati hun lai khan puithiam pakhat zirtirna dangdai deuh mai a awm a, puithiam hming kha Arius a nia, kan hre tlangpui chuan ka ring a. Chu chu a zirtirna Arianism kha Kohhran zirtirna kal mek do kal deuh mai a ni a. Thil pali kha chiang tak a zirtir a, pakhatna ah chuan Pa leh Fapa kha thil pakhat, substance pakhat, thil thuhmun an ni lo ni a ti. Tin, a pahnihna ah chuan an intluk lo. Pathian leh a Fapa kan tih ah hi a intluk lo. Tin, Pathian leh a Fapa hi an awm dun, an awm rualin khatiang khan intluk nan nei lo, co-eternal an ni lo, a ti a. Tin, a palina chuan Pathian chu a siamtu a ni a, a Fapa chu a thil siam, creation, created, a ni tih kha a rawn sawi chhuak kha tih khan zirtirna kha chak viau a, chu chuan kha khawmpui kha ko a ngaih phah ta a ni. Kha kha ka thik ko khan tan enge maw pawimawhna viau lai kha khan hre leh duh deuh a. A pawimawh lutuk a hei hi a pawimawhna chhan ber pakhat chu kha zirtirna kha A pumpuhlum a paih a ni a. Tichuan, kha zirtirna kha paih a nih mai bakah Kohhran thurin tuna Pathian nia kan inkhawmna kan sawi chiah Nicene thurin kan tih a hi. Hei hi an siam chhuak ta a. Pa Pathian thil engkim ti thei lei leh van siamtu chu ka ring a ti a khan kan sawi zel chuan a hrin a hrin kut a siam loh Pa nena inzawm tlat chiang lutuk khan an rawn sawi chhuak ta a ni. Tikhan khami kha Nicene thurin tuna Kohhran ina kan neih pawimawh tak hi a rawn chhuah phah ta a. Tin, chu bakah chuan a tawp lam mah khan I Constantinople inkhawmpui 381 a neihah khan an rawn belh leh a, i tuna kan thurinah hi kan sawi i zawhna ni lo kha kan sawi belh lawk ang a, tichuan an rawn belh leh a, Thlarau Thianghlim pa atanga lo awm tih kha mi kha an rawn belh chho va, Constantinople-ah khan. Chu bakah chuan belh an nei leh a chu i a khami bakah khan an belh leh hemi Vatican Council pahnih hnuah ti daih teh ang khatah khan belh an rawn nei a. Chu chu an belh kan tih chu an tih danglam a awm a, tah chuan Tun hma khami tawngtaina kha a tirah chuan plural form kan ti mai a, pakhat ai tam sawina ui an hmang a ni. Mahse, Vatican Council pahnihnaah khan ui tih kha ai tiin a thlak a, tichuan tunah hian Khami Nicene thurin kha Pa Pathian thil engkim ti thei lei leh van siamtu chu ka ring a tih a ni ta, kan ring a tih ni lovin. Chuvang chuanin 325 a neih te, 381 a neih te Vatican Council a 1962 inkar an neih te khan I tawngtaina kha an rawn ti danglam a. Chu chuan Kohhran hian hemi rinna kawngah hian thu a nei a ni tih hi a ti chiang em em a. Kohhran chu a bul a ni tih hi a chiang khawp a. Khang kha kan chhan thei dan ni sela. A fiah thawkhat tur a ngai la nia. Vatican Council 1962 atanga 50 leh tih chho vela khami program neih khami Vatican Council ina neih khan he Nicene khawmpui kan tih kan thurin berah hi rawn thlak danglamin khatiang hun kha a rawn siam a ni tih kha hre thar leh ta ila thawm e. Zawhna kan nei ang te. Nicene thurin, Nicene Creed kan tih leh Apostol thurin, Apostol Creed kan tih hi thil thuhmun a ni. A nih leh ngatinge Mass ah hian Nicene Creed chauh kan sawi si hi ka zawhna a ni e. Le a lawm awm e. Kan chhang leng a. Kan sawi tak ang khan Nicene thurin chu AD 325 an siam a ni a. Amaherawhchu a hnuah kha Constantinople leh Vatican Council pahnihna te tlem tlem an ti danglam a. E, tin kan sawi belh leh lawk ang Vatican Council pahnih hnuah khan e, an rawn tih danglam lian tak mai chu mitthi thaw lehna leh khawvel lo awm leh tura nunna chu a hma khan chuan Ka ring kan ti a, Vatican Council pahnihna khan beisei takin ka thlir a ni. Mithi thawh lehna leh khawvel lo leh lo la awm leh tura nunna chu beiseina nen ka thlir tiin a thlak a, kha kha a danglam a. Tichuan, Nicene thurin chu 325 an siam a ni a. Tin, Apostol-te thurin kan tih hi chu A tlai khawp mai. Sawi dan pakhatah chuan kum zali chhoah khan mi thianghlim Jerome-a khan a ziak chhuak nia sawi nia mahse hei hi a rintlak vak lo va. Thil rintlak taka chu Apostle te thurinah hian hei khawchhak lampang kohhran kan tih heng Greek kohhran lampangah chuan AD pasarihna, chho kum zabi pasarihna lai hawl velah khan he Apostol te thurin kan tih ah hi tuna a niang deuh hian an hmang a. Tin, khawthlang kohhran hemi Roman Catholic kohhran kan tih bik ah phei chuan kan hman hun hi tuna kan hman a niang kan hman hun a tlai khawp. Kum zabi pakuana bul lam kum 815 chho atanga Tuna a nih anga kan hman hi ni a sawi a nia, chu chu rin dan leh a nih dan a ni a. Amaherawh chu Apostol te thurin hi hma deuhna a nei ve a, ringtu Kristian hmasa te khan baptisma chungchangah hian An hmanna a rei tawh a, Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlimin ka baptist tih te kha a awm a. Mahse khatiang a thil tam tak ziahkhawm an sawi an hman fo thin si, ziahkhawm a nih loh avang khan i tuna kan hman dan ang hi i tlai takah hman a ni tih kha i kan hriat dan tur leh kan pawm dan tur ni sela. Tin, i zawhna pakhat, engatinge Kohhran hian Nicene thurin chauh hi Pathian ni inkhawmah hian kan sawi tia kha hei hi zawhna pawimawh tak a ni. Pathian ni hian Nicene thurin hi sawi tur a nih rualin a bikin Lent hun chhungah leh Pentecost hun chhungah hian Apostol te thurin hi sawi tur a ni. Nicene thurin aiin chu chu Kohhran zirtirna leh Kohhranin a duh dan, Rome, Vatican, nina a duh dan a ni. Mahse helaia Nicene thurin chauh kan sawi thin a hi ka hre bik lo va, a chhan a chu. Mahse chu chu engvangin nge hemi hun chhungah hian kan sawi ang, Apostol te thurin hi kan sawi ang tih a chhanna chu. Tun hma atangin leh tunah te pawh a ni tho vang hun thenkhatah chuan hemi Lent hun chhung leh Pentecost hun chhung hi baptisma channa hun atana hun pawimawh a kohhranin a dah a ni a. Heng lai hunah hian baptisma te hi chan thin a ni a hmanlai atangin. Chuvang chuan hemi hun laiah hian Hemi Apostol te thurin kan tih a hi hman thin tur a ni tih kha Kohhran zirtirna leh tuna thil awm reng a ni a, tuna Order of the Mass kan tih ah te pawh hian chiang takin a inziak a ni. Mahse hei hi kan hotute hian an hre fuh chiah lo nge nge ka hrethiam lo va, kan hman hi tian Pathian nia Nicene thurin chauh hi kan sawi a, A that lohna phei chu awm lo mahse Kohhran duh danah chuan khami hun chhung khan Apostol te thurin hi sawi tur a ni a, a bakah chuan Nicene thurin hi hman tur a ni. Chiang em? Chiang em tih a? Thil pakhat lawk a zawh ve leh lawk a ni chu ni se la. Pathian ni ah pawh inkhawm hruaitu puithiam lo awm la, inkhawm hruaitu in emaw puithiam in emaw dingin Apostol te thurin Tih hian min dintir a min sawi tir thin si a. A kha Naisi thurin leh Apostol te thurin kha thil thuhmun leh A ngaih mai awl khawpin ka hre mai in sawi danah chuan tin a danglamna kha in sawi zeuh an chin khan a kha chu ka hrethiam a, amaherawh chu Laisi thurin kan sawi tih kan inhre lo ang Catholic mipuite hian a chhan chu dingin a pawt chuan te thurin kan ti thin tlat a ni. Chuvang chuan kha kha a lo dik lo em ni tih kan zawh belh lawk e. Chu chu a dik lo a, Nicene thurin a awm a, Apostle te thurin Apostles Creed a awm a, a kum kan hmanna pawh a zau a in eng loh daih i in hlat tak a ni. Chuvang chuan ah kan sawi tur te phei chu ni lo mai thei a, kan hotute zawt chiang ula khatiang khanin ah puithiam awm lohna te puithiam awmna pawh kan hmang tho chu eng nge a chhan ka hre lo mahse Kohhran duh dan leh a inziak ah ngei pawh hemi hun chhung hian chuan Apostles Creed hi Nicene thurin aia sawi tur a ni tih a inziak a, kha kha Kohhran duh dan leh inziah dan a ni tih kha kan sawi mai a ni. Nia kha kan han hriat ang khan khatiang kha a ni a, kan hriat chian lo leh engemaw fel lo lai heti lam hra sawi fiah thei lo kan neih te pawh Kohhran hruaitute lama han tia tih danglam mai theih kha a ni. Tunah chuan Kohhran chanchin lamah lut dawn ila engemaw chen kha thain ka hria, zawhna nei kan awm em a ti lam tang khan. Tlem ka zawhna chi kha ka rawn chhang dawn dawn a ni. Protestant unaute hian engatinge Mari in biak? Mari kal tang kher lo hian Pathian mi be thei lo em ni? Tin, min zawt ve a, hei engtia chhana hrilh ve ang nge? Kan categories kha min chhan sak thei em tih lai kha. Nie, zawhna awm tak mai a ni a, he thu hi Catholic Kohhran te hian engati nge Mari in biak tih hi an sawi thin a ni. Chu chu engvanga lo chhuak nge ti ta ila, Chanchin Tha Luka ziak bung khat thu kan chhiar chuan Mari chanchin, Isua lo kalna tur atana Mari chu vo bik a nih zia chiang takin kan hria a. Chu chu Catholic Kohhran mite hian Bible-a kan hmuh ang hian Thlarau Thianghlima khat Elizabeth-i ten Mari an chawi mawi a ni tih kan hria a. Tin, Vantirhkoh Gabriela ten chibai an buk a ni tih te kan hria a. Chuvang chuan chawimawina te, tawngtai sak dilna te kan nei thin a. Heng hi engvai nge Mari hi inbiak hi min ti nawlh nawlh tawk hi an awm fo thin reng a ni, khawi hmunah pawh hian. Chu chu Catholic Kohhran huang chhung atang hi chuan engvangin nge Mari hi kan biak tih zawhna hi chu awm ka ring lo va. A chhan chu a hre lo zawk te khan engati nge inbiak min rawn ti a ni mai a. Catholic Kohhranah chuan Mari hi kan be lo va ni tia kha kan chhanna a ni. Catholic Kohhran hian Mari hi kan be lo. Amah chawimawina kan nei thin a, tin, a tanpui dilna tawngtaina kan nei thin a. Chu chu Kohhran phuahchawp mai ni lovin Chanchin Tha Luka ziak kan hmu ang hian Mari a hnena rawn inlar chu Vantirhkoh Gabriela a ni a. Khati hun lai khan Mari chu kan hotuten an sawi dan chuan naupang tel a ni a, kum 14 bawr chho a ni e an ti a. Chutah chuan a chunga thil lo thleng kha rapthlak tak mai a ni a, khawvel mihringte ngaihah leh ama ngaihah pawh. A chhan chu Juda culture-ah chuan pasal nei loa rai hi lunga den hlum tur a ni tih dan an hman lai mek a ni. Chuvang chuan Mari khan hreawm a ti a, ama mihring mihrinnaah chuan tuar kha a zuam lo a ni. Amaherawh chu tungei nih tia an sawi khan a hnena thu rawn puangtu leh rawn sawitu kha a rawn in puang chhuak ta, kei hi Vantirhkoh zingah a chungnung ber, Vantirhkoh Gabriela, Pathian dinglama thu thin ka nih hi, a ti a. Chu chuan Mari pawh kha hneh hle ni tur a ni a, a rawn chhan lehnaah chuan van atanga lo chhuk Pathian dinglama thu thin Vantirhkoh Gabriela khan Mari kha chibai voh bik Lalpa chui hnenah awm a rawn ti a. Chumi chu Marin a hnena thil lo thlenga kha chung lam atanga lo chhuk a ni tih a hriat avang khan, E, hnial chi a ni lo. I thu ang zelin ka chungah thleng rawh se tiin kan Bible-ah hian kan hmu a ni. Chuvang chuan Catholic miten Mari in bia em? Mari hi engati nge in biak? tia min zawh hian Kohhran chhanna chu Mari hi chu biak chi a ni lo, kan be lo a ni tih hi kan chhanna a ni a. Amaherawh chu Vantirhkohten chawimawina an rawn hlan a, Thlarau Thianghlima khat Elizabeth-i ten chawimawina an lo hlan tawh a. Chuvang chuan chawimawi tlak a ni tih kan Pathian thu hian min hriat tir avang leh min hrilh avangin Kohhran hian kan chawimawi thin a ni. Hei khawvel thilah pawh hian mi chawimawi hi kan nei nual thin a, mi hming tha te chawimawina te pawh kan nei fo thin a. Hei Aizawlah te pawh kan Chief Minister te tutu te pawh emaw Chief Minister te pawh an lo ni deuh thliah thluah tawh hlawm a, kan chawimawi thin a, kan chawimawi thina hi kan bia tihna a ni lo. Kan va chawimawi mai kha a ni a, kan chawimawi te hi kan bia tihna a ni lo va ni. Chuvang chuan engatinge Mari hi inbiak tih hi chu kan be lo, chawimawina kan hlan thin a, a tanpuina pawh kan dil thin a ni. Chu chu Kohhran hian a phuah chawp mai ni lovin Bible-ah vantirhkoh te, Thlarau Thianghlima khat ten chawimawina te, a hnena tawngtai tanpui dilna te an lo hlan tawh avangin Kohhran hian tha a ti a, vawiin thleng hian kan la chhunzawm niin a lang a ni. Chu chu a tawi thei anga kan chhan theih a ni a, hemi chungchangah hian sawi belh tur tam tak a awm pawh ka ring a, amaherawhchu a rei lutuk loh nan kha kha a kal phung a ni. Catholic Kohhran huang chhungah chuan Mari hi kan bia tiin inzirtirna pawh a awm ngai lo va, a Kohhran chhung Catholic Kohhran chhung lo zawk atangin engvangin nge Mari hi in rawn biak? Min rawn ti zawk thin a, hei hi zawhna a thlak deuh tak pawh nihna lai awmin ka hria a nih chu. Nia, kan sawi tawng khan chawimawina, chawimawi tlak, chawimawi phu a nih vanga chawimawia ama hnena inhlan a intawngtai mai thin kan ni tih kha hre ta ila thawm e. Zawhna dangah kan neih chuan nge sawi belh duh kan neih kan panel tangin Pu Zakawm ilo sawm ila thawm e. Tlem sawi belh ka duh a, he zawhna hi kan naupat lai atanga kan dawn tawh a nia, ral tawh tur a ngaih hi tun thleng hianin he zawhna ngai te hi la awm a, a lawmawm ang reng a. Pu Ze Dengliana kan Ketaki senior khan zawt a, engatinge Marin biak an han ti tawp mai a, a ni lah khan a pawi a mi an ti ta rawk a, pawi e tih enge pawina tia. Pathian biak tur a nih lai mah a ni lo biak te chu a pawi ang chu an ti a ni. A nih chuan nang pawng a tinge mi biak Pathian chauh bet a che a ti a ni. A nih chuan nang ka biak dan che leh Pathian ka biak dan chu dang alawm a ti a. Chu tak chu ni a pawimawh lai reng a chu ni. Mari kan biak dan leh Pathian kan biak dan hi a inang lo a ni tih hi inhriat a ngai ni a ti a. Bia tih an ngaihna hmunah kha chuan Engpawh ni se Catholic Kohhran mai ni lo, a mimal ang pawhin Mari hi biak kan duh a, ka be chak khawp mai. Han hmu ila chu ah ka lalnu tia chibai han buk hnap hi ka chak a ni. Mahse kan be thei bik lo chu ni hi, be thei le kan be hreh reng reng lo. Pathian anga chawimawi tlak pawh a ni hial a ni. Hmarawh chu Pathian biak awmzia kan hriatna turin tlemte han sawi belh ve hlek ka duh avanga rawn inrawlh ve ka ni a. Hei e kan Mizo tawngah hianin ang vek a sap tawngah te hi chuanin an thliar hrang vek mai a, chung zawng zawng chu kan sawi seng lo vang a. Amaherawh chu Pathian biakna bikah chuan Mihringin a duh dan danin Pathian a be thei lo va, amah Pathian zawkin biak dan tur a rawn siam sak a, chu chu eh maicham an siam a, thuthlung hlui hunah puithiam an awm ngei ngei a ngai a, thil hlan a awm a ngai bawk a, chu chu mihringin mimal A tirah mimal angin ni se chhungkua lo kal zel a, tun a hnuah chuan a sakhua a hnam ang pumpui a Pathian an biak nan chutiang hlir chuan an hmang thin. Thuthlung thar hunah erawh chuan amah Isua Krista chu lei leh van kar palai a nih zia Timothea nena lehkhathawn pahnihna bung hnih chang rukah kan hmu a. Chuvang chuan Lei leh van inkara palai Isua Krista in Pathian kan biak tak avangin vawinia hian Isua hnenah hian inthawina kan hlan ngai lo va, Mari chu sawi loh. Amah Isua Krista ngei chu inthawi nana amah rawn inhmang chawpin A hunna hnung berah thuthlung a taksa leh thisen min pe in, chu chu a lo kal leh hma loh zawng a lo chhunzawm turin Apostol te hnenah a pe a. Chu Isua Krista chauh chuan Pathian kan bia a, chu chu liturgy tih a ni a. Chu liturgy kan neih dawn chuan inkhawmna chhang leh uaiin malsawm, Mass, inthawina hlanin Pathian kan be thin a ni. A Isua a kha mi tam tak chuan Isua bia, Mari bia, Pathian bia tih te an thliar hrang thin a. Pathian erawh chu keimahni mimalin kan biak tawng thei lo vangin, kan auh ei mai thei lo vangin, Ka fapa duh tak ka lawm em em a chu ni e, a thu ngai rawh u a lo ti a khan. A thu a ngaih tur Isua ngei khan hei hi lo hlan thin rawh u a ti a kha. Isuain Pathian kan bia a, Mari bianga min hriat thinna hi tunah khan Pu Thana khan a rawn sawi tawh a, Chibai vo bik Lalpa chu i hnenah a awm tih hi Vantirhkoh chungnung ber Gabriela sawi a ni a. Hmeichhia zawnga malsawm i ni a, i ril ara Isua chu malsawm a ni kan tih hi Elizabeth-i thlarau thianghlima khah laia a chham chu a ni a, chu kan tawngtaina chu Chibai Mari khawngaihna khat Lalpa chu i hnenah a awm. Vantirhkoh chungnung ber Gabriel-a sawi. Hmeichhia zawnga malsawm i ni a, i ril rah pawh malsawm a ni tih hi Elizabeth-i thlarau thianghlim a sawi a ni. Keini tawngtai chu Mari thianghlim, tunge thianghlim lo ti thei? Pathian nu, Isua Pathian a ngaitu tan chuan thik tur a awm lo, huat tur a awm lo. Keini misualte min tawngtai sak ang che, tunah leh kan thih hun darah tih mai hi a ni. Isua kan biak ve chuan kan tawngtai dah chuan min chhan dam ang che, kan chungah zah ngai ang che tiin kan dil thin. Mari hnenah hian min chhan dam ang che vawi khat mah kan la ti ngai lo. Kan chungah zah ngai ang che kan ti ngai lo. Min tawngtai sak ang che tih hi kan chham dan a ni a. Tawngtai sak ang che tih hi bia kan tih zel dawn chuanin Mari aia nep zawk kan mihring pui, kan kohhran hruaitute, kan pastor te pawh aniang, kan father te pawh aniang, min tawngtai sak rawh aw ti chan chi kan ni a. Hetiang ang hi Pathian biakna tia Kohhran in a sawi, Kohhran Pathian biakna a tling lova tawngtaina a nih avangin hei hi chu kan tawngtai ngei thin a, tawngtai puina kan dil ngei thin a ni tih hi kan pha hauh lo a ni tih kha chu kan sawi nawn ve hram a ni e. A chiang thawkhat viau ka hria a, zawhna dangah lut dawn ila thawm e, zawhna dang nei kha kan leh awm chuan an ding aw. Aw hei Protestant unau te hian engati nge Father hnenah hian sual in puan zel kher a ngaih ni? Nangmahniin Pathian hnenah pawh dil ula Maria in dil hian a ngaidam thei tho si a, tiang chu chu min tiah thei maw zawhna a ni. Kan catechism in chhan sak dawn che tha mai ni. Ni e, nichina kan ngaithlak tawh ang khan engvangin nge Sual ngaihdamna chungchang hi vawiini thleng hian hei sawi a hlawh em em a. Hmanah Isua hun lai pawh khan mihringin sual an ngaidam thei lo, Isua chauh lo chuan sual a ngaidam thei lo tih te pawh a awm thin a, zawhna tam tak a awm a, Pathian chauh lo chuan sual a ngaidam thei lo a ni tih te pawh a awm thin a. Engpawh ni sela hei hi Kohhran hian tha ti avanga tun atanga tun mai atanga intiteng a lo din tan tirh pawh ni ang, atanga a chhunzawm mai pawh ni lovin, heng engvaiin nge mihring puithiam, father, te hnenah hian sual inpuan thin tih hi zawhna awm tak pawh a ni thin a. Hei engvanga lo chhuak nge kan tih chuan kan Bible ah hian sawi tur chu tam tak awm a, tlem a zawng kan sawi ang a. Chanchin tha zawn a ziak ah chuan bung 70 ah chuan Isua Isua chu a zirtirte hnena tawngtai chungchang kan hmu a. Tin, a dawt leh kan chhiarte phei chuan Isua'n a zirtirte hnenah thuneihna a pek chungchang te a lo lang chho zel a ni. Chutah chuanin Isua'n tawngtai dan tur min zirtirnaah chuan kan chunga thil tisualtute kan ngaihdam angin nang pawn kan thil tisual ngaidam ang che te kan ti a. Chutah chuan lei mihringte hianin kan chunga thil tisualtute chu kan ngaidam thei tih Isua'n tawngtai dan tur min zirtirah chuan a chiang khawp mai a. Mahse Apostol te hnenah chuan Lal Isua'n. Tu sual pawh in ngaidam chu ngaidam a ni ang a, in ngaidam lo chu ngaidam lo a ni ang tiin a lo sawi a. Anni khan anmahni chunga thil tisual lo tute sualna kha an ngaidam thei a ni tih Lal Isua thuneihna hmangin an inhria a, Lal Isua'n a pek bawk avangin. E, a va harsa awm ve hei hi pawh an ti lo va, an hnena sawitu Isua Krista kha lung pawh chhangah chantir theitu a ni tih kha an hre chiang khawp mai a. Tin, Isua hian a tawngtainaah hian 12 Apostol te tan chauh hian a lo tawngtai lo va, heng ho tan chauh hian ka ngen sak lo, an thu avanga kei mila rawn ring leh zel turte tan pawh ka ngen sak a ni, ka tawngtai sak a ni, a ti a. Tin, Isua khan a tawngtainaah khan, Ka Pa, he khawvelah nangin kei mi tir ang hian anni ho hi ka tir leh a ni, a ti a ni. Anni ho hi ka tirh hi, a ti a. Tute nge tirh kan tih chuan Apostol te kha an ni a. Chuvang chuan Lal Isua'n Apostol a tirh chhuah tur te hnenah khan a Pa hnena thuneihna te, ropuina te, chawimawina te a dawn ang kha a tirh chhuah tute hnenah khan a pe a ni tih hi Chanchin Tha Zawna ziak hian chiang takin min hrilh a ni. Chuvang chuan engvangin nge Father te hnenah sualin puan han tia kha chu Father chu tunge ni kan han ti ta a. Isua thuneihna leh thil tih theihna hi Isua leh a zirtirte an thih an boral atang an boral tawh chuan tawp mai tur kha a ni lo a ni tih kan Pathian thu chuan chiang takin min hrilh bawk a ni. Chanchin tha Mathaia ziak bung tawp ber bung 28 kan chhiar chuan, Ngai teu kei kumkhuain khawvel tawp thleng pawhin in hnenah ka awm zel ang, a ti a. A zirtirte a tir chhuah khawvel zawng zawnga kal ula thil siam zawng zawng hnenah chanchin tha hi hril ro tia Isua'n a zirtirte a tir chhuah chungah a tir chhuahnaah khan khawvel tawp thlenga an hnena a awm kha Lal Isua Krista chuan a intiam a ni. Chuvang chuan puithiam hnenah sual kan puan hian chu puithiam hnena sual kan puanna chu chu puithiam chu eng thuneihna dawng leh eng nge nih tih kha kan hriat a ngai a ni. Kohhran zirtirnaah chuan sual puannaah hian tunge sual ngaidam tih zawhna a awm a, a chhanna chu Pathianin kan sualte ngaidam tih hi a chhanna a ni. A nih loh leh Father hian enge lo ti ve, Father hi engvai nge a lo thut ve tah chuan tih zawhna kha a awm leh a, chu chuan Kohhran ai kha hmuh theihin a lo awh a ni. Kohhran ai leh Isua Krista ai awhin khalaiah khan Father kha a lo thu ve a ni tih kha a chhanna a ni leh thin a ni. Naupang Sunday School ah hian kan naupangte chuan an hre khawp ang. Chuvang chuan, Isua'n thuneihna a pek a zirtirte leh Isua an thih a thih khan a thuneihna kha a tawp mai lovin, a zirtir a thuneihna a pek tena an hlan chhawnna thuneihna dawngtute khan chu thuneihna chu an nei avangin keini chuan chung hnenah chuan sual ngaihdam theihna thuneihna an nei a ni kan ti a, anmahni pawh hi zawt ta ila Engatinge sual puanna hian i lo thut ti ta ila, e, min nem nghet tuin hetah hian thu turin min ti a ni tih kha min chhanna tur a ni a. Chuvang chuan khatianga kan zawh zel chuan Isua zirtirte pawh a thleng ngei ang a, amah Isua ngei pawh a thleng dawn a ni. Kha kha sawi dan tur hi tam tak a awm a, mahse ka sawi dana hi inhriat thiam zawng a ni nge ni lo chu ka hre lo a, keimaha a fiah ang hian inngaihthlak danah khan a fiah lo pawh a ni maithei. Engpawh ni sela Isua thu a ni a, Lal Isua'n a zirtirte hnenah sual ngaihdam theihna thuneihna a pe a ni tih hi kan ring a, kan pawm a, a sawitu hi Isua a ni tih kan chiang bawk. Chumi a peka chu amah leh a zirtirte an thih khan a tawp mai lo va, chu thuneihna chu an la inhlan chhawng zel a, vawiin ni thleng hian Kohhran hian a la hmang a ni tih hi Kohhran mite hian kan hriat atan tha hlein kan hria a, kan hre chiang viau chuan ka hre thin a, amaherawhchu zawhna khawimaw lai hian tuna kan zawh ang khan a lo awm ve leh zeuh thin a, he mi chungchangah hian sawi tur tam tak a awm ang. Kohhran chu eng nge nih tih ringawtah pawh hian sawi tur tam tak a awm a, tin chanchin tha Mathai ziak bung 80 kan chhiar chuan unau thil tisual ngaihdam chungchangah te pawh Kan thil tihsual hi ngaihdam zat tur ka unau Petera'n Isua hnenah, Kohhrana ka rawngbawlpui ka unaupa hian thil sual ti ta se vawi engzat nge ka ngaihdam ang tih te? Ziak hmasa kha chuan vawi 70 hmun 70 tih te kan chhiar theuh awm e. Kha vang khanin kan thil tihsual hi Lal Isuan thuneihna a pek a kohhran puithiamte kal tlang hian ngaihdamna kan dawng thin a, kan chang thin a, chu chu Isua thuneihna hmanga kohhranina a tih vawiin thlenga chhunzawma hi a la ni tih te kha kan sawi deuh duah a nih chu. In ngaihthlak atan hian a chiang lo mai thei a, amaherawhchu hei ka bula mite hian sawi belh tur an neih ka ring hemi chungchangah hian chu chu kan chhan dan tawi te ni sela a tha nge a. Sawi belh duh kan nei em ti lai han. Tawi te han sawi belh lek duh ka nei a. He zawhna hi tunlaia zawhna lo piang thar a ni lo va, Kan pi leh pu te hun mai ni lo, Isua ti sakut lai dih khan he zawhna hi a lo awm daih tawh a. Chanchin tha Mathai ziak bung kua ah te, Marka bung hnih ah te, Luka ziak bung a thu ah te kan hmu a. Isua'n zeng a tihdam tum khan, Ka fa i sualte ngaihdam a ni ta e, a ti a ni. Chu chu Farisai te Sadukai kan tih ho, Juda ho khan an helh em em mai a ni. He mi hian Pathian a sawi chhia a ni. Pathian chauh lo chuan tuin nge sualte ngaidam thei tiin an sawi a ni. Chu chu Isuan a hriat chuan, Tho la, i awng phah la la inah haw rawh tih leh Ka fa i sualte ngaidam a ni ta e tih hi eng nge sawi awl zawk ni? Eng pawh ni se, khawvelah hian mihring fapa hian sual ngaihdam theihna a nei a ni tih inhriat nan a ti a. Zeng hnenah, Tho lai awng phah la, lai inah haw rawh, a ti a. A awng phah la a dam a ni. Engvang nge Isuan a tihdam? Khawvelah mihring fapa insual ngaihdam theihna a nei a ni tih an hriat nan Juda ho khan Pathian chauh lo chuan sual a ngaidam thei lo an ti a, Isua kha tuna kan puithiam te an hmu mihring ang hian an hmu mihring ve tho a, Juda tlangvalin an hmu ve tho a, a chung chuanna kha an hmu chuang lo, a mihrinna chauh kha an en hmu. Chuvang chuan Pathian chauh lo chuan tuin nge sual te ngaidam thei? Mihring in sual a ngaidam thei em mi tih zawhna hi Isua dam laiin a lo awm a, chu chu Isua chhanna pawm duh lo te khan Isua an kheng bet zui a ni tih hi kan rilru ah hre tel bawk ila a tha in ka ring a. Tichuan Isua khan eng ti tur nge khawvel a lo kal a sawi chiang a. Pu Thanana sawi ang khan, Pa in mi tir ang bawkin kei pawhin ka tir cheu hi, va rah tur leh in rah awm reng atan ka ruat bawk a cheu. In thu ngai chu ka thu ngai an ni anga, nangni duh lo chu kei mi duh lo in ni ang an ni ang. Lei chunga thileng pawh in phuar chu vanah phuar a ni anga, lei chunga thileng pawh in phel chu vanah phel a ni ang. Tu sual pawh in ngaihdam chu ngaihdam a ni ang a, in ngaihdam lo chu ngaihdam a ni lo vang, a ti a ni. Tichuan, kan ram Kristian, khawvela kan Kristian unaupui zawng zawng te hi kan han zawh chuan, Isuan sual ngaihdam thei nan e ni tih hi an pawm vek a lawmawm ka van ti em? Tichuan, Isua khan apostol te hnenah sual ngaihdam theihna hi a pe a ni tih an la pawm leh. Enga tinge an buai tak kan tih chuan apostol te an thi vek tawh si a tih hi a ni. Apostol te dam lai atan chauh a hman tur ni ta ang sela Isua thupek kha apostol te an thi vek tawh si a vawiin niah hian Tu thuin nge mite an baptist thin? Tu thuin nge Lalpa zanriah te an lo buatsaih ve? Tu thuin nge mite an inneitir thin? Apostol te an thi vek tawh si a. Isua'n sual ngaihdamna a pek tum khan Pa in mi tir ang bawkin kei pawhin ka tir cheu hi, a ti a ni. Pathianin khawvel chhandam turin Isua rawn tir a. Sualte ngaidam turin a rawn tir a ni. An sual tlan nan a rawn tir a ni. Pa in mi tir ang bawkin, a ti a ni. Chutianga tirh chu an nih avangin Apostol te kha. Apostol ten sual ngaihdam theihna an nei, chu chu tawpna a mi ni lo ve. Chanchin tha Mathai ziak bung 28 chang 98 ah chuan chang 16 atangin kan sawi nge. Lei leh vana thu neihna zawng zawng ka hnenah pek a ni tawh. Chuti chuan kal ula hnam tina mi zirtirah, disciples, ni turin, apostol turin hnam tina mi zirtirah siam ula, Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim hmingin baptis ula, ka thupek zawng zawng cheu pawm turin zirtir rawh u. Ngai teu kei kum khuain khawvel tawp thleng perin hnenah ka awm zel ang a ti a ni. Chuvang chuan apostolic nih theihna kha apostol siam theihna, apostol te hnenah Isua a pek avangin apostol an lo siam ve ta. Kan Mizo te ngei pawh apostolic nihna pein hei Most Reverend Stephen Rotluanga Aizawl Bishop a lo ni ta a, hei hi apostolic nihna kengtu chu a ni a. Chuvang chuan anni hian sual ngaihdam theihna Isua Krista hnen atanga an dawn, Apostol atanga an dawn inhlan chhawng zelin vawiin ni thleng hian sual ngaidam thei beram pu kan nei a. Sual ngaidam thei lo beram pu te chuan an beram ten thil an tihsualin an phuar a, huang pawnah an theh chhuak thin a ni. Keini beram pu te erawh chu kan sual kan puanin kan lu chungah te kut nghatin mal min sawmin min tawngtai sak a, sual ngaihdam theihna neitu chu Lal Isua chauh a ni a. Sual ngaidamtu khan a ngaihdamna kha a puithiamte kutah a dah. Bible-ah khaw kan hmuh, kan sawi thui deuh tlek teh ang. Tirhkohte thil tih, Hei kan lehkhabu ah Apostle te thil tih bung hnih chang kua ah leh bung kua ah leh bung 22 ah bung 26 ah kan hmuh bawk kha. Apostle te thil tih ah khan Saul-a khan Kristian te tih che reu vek a tum a, mahse engin a chhun thlu a, Saul-a Saul-a anga tinge mi tih duh dah a ti a, Saul-a khan tunge i nih ka hre lo che a ti. I tih duh dah Isua hi ka ni e, kal la Damaska khua ah lut la, i tih tur an lo hrilh ang che a ti. Damaska khua Saul-a piangthara pawl a ni ta angin kan sawi thin. A nih leh, Saul-a kha Isua'n direct in a ngaidam em? I lo piang thar ta, ka bel ruat i ni e ti em? A ti lo. Vanram chahbi thuneihna, sual ngaihdam theihna chu a puithiamte hnenah a kawl tir tawh avangin Anania kha Puithiama a lo ruat tawh a nih avangin Anania hnenah Isua chu inlar zawk a, Anania hnenah a tir, Anania chu Saula hnenah a tir ta zawk a ni. Saula khan a hreh hle, ah, Anania khan a hreh hle mai. Phur vang chauh a rawngbâwl tur kan ni lo, châk vang chauh a rawngbâwl tur kan ni lo. Pathian thu awina avangin Anania chu a kal a, engtin nge va sawi? A lu chungah kut a nghat a, A mit a ta phu hlip ang kha tla tawp mai ni. Mihring ve tho a ni. Anania kha puithiam a ni. Vanram chahbi kawltu, sual ngaihdam theihna neitu a ni. Ka nau Saul mit var nei rawh a ti a, a mit a ta phu hlip ang a tla hlawl mai ni kha. Mihring ve tho a ni. Chu chang a ni leh nen, engati nge sual a ila thut reng a ti. Isua hmu tawh, Isua be tawh, Isua aw hre tawh kha, ni thum leh zan thum tawngtaia inchhir chaw pawh ei lo kha, sual ah la thu reng, ka nau Saul, engati nge sual a ila thut reng? Tho la, ama hming lam chungin baptisma chang la i sual te tleng fai rawh a ti a. Saul-a kha a tho a baptisma chang chauh a ni. Chuvangin sual ngaihdamna hi Lal Isua ngaidamtu ni mahse vanah a hawnpui lo. Kha Saul-a ngei hnenah khan ngaihdam a duh a, mahse a ngaihdamna chu a puithiamte hnenah, thuthlung thar puithiamte hnenah a lo dah tawh vangin Isua zawk khan direct in a ngaidam lo a, a ngaihdamna kha a puithiamte kawl tir tlat avangin puithiamte khan Saul-a, Paul-a tirhkoh ropui tak ni ta hi puithiam kal tlangin a sual ngaihdam a ni tih hi Zoram Kristian ringtute hian fiah takin i hria ang u tih hi han sawi nawn duh a ni e. A chiang tawh khatin ka hria a, zawhna i khami bikah han han eng emaw a zawh belh duh kan nei chuan chhang ta chumi zawh chuan. Zawhna dang keimah lam atangin a awm a, chu chu kan zawh daih dawn nia. Pu Enga. Kan kan zawh hlauh ange khalai khan Saul kha khatia nih chuan amahin a inti thianghlim thei lo em mi? Amahin direct in Pathian han be ve mai sela amah khan a inching fel thei miah lo tihna em mi ang? Mahni inchinfel hi keimah leh Pathian inkar a lawm an ti fo thin si a. Keimah leh Pathian inkar a lo nih chuan kha puithiam Anania kha a va ngai lo ve. Tunah hian an sawi dan kha chuan Anania lo kha chuan a ti thei leh bawk si lo. Amahin ni thum chhung ngawt a tawngtai a ti thei lo a, a hlawhchham a. Chuan puithiam Anania khan Isua laka tih rih tir ni kha e aw kha kha lai te kha a tlem a fiah leh zualin i rawn sawi leh thei lo maw te an ti leh deuh ni chu. Zawhna tha tak an pu za khuah a min chah sak leh lawk nghal se tawng e a ka ti lai te kha a point in ti la Awle a i rawn sawi fiah nghal alawm mawle kha ni a chiang viau in ka hria a chhan chu Saul-a kha Isua nen a intawh khan A rilru na em em a thil tih sual a hria a, pawi a ti a ni. Mahse inchhir nei pian thar na a ni ngawt lo va. A sual kha a sim a ni tih hriatna chu Kristian te tih duh dah lam kha hawi tawh lo reng reng. Pawi a tih zia chu chaw ngeiin ni thum leh zan thum a tawngtai. Mahse mit a ta phul hlip a tla chuang lo. A tir sual a kha a inchhir vangin silfai ni thei lo. Original sin an tih bawhchhiatna avanga sual awm a kha a sim thei lo. Ama tihsual nen lama ngaihdam a nihna tur chuan a hmasa berin nihsual bawhchhiatna avanga an lo neih tawh kha silfai hmasak phawt a ngai. Chumi chang tur chuan Isua hmingin ama hming lam chungin baptisma a chang a. Baptisma a chan khan Pathian fa vawiin a lo awm ve chauh a ni. Chuvangin Pathian thu kan ngaihthlak a, kan ngaihthlak tui viau a emaw, kan lung a chhiat viau emaw, kan phur viau emaw avanga Pathian Thlarau Thianghlim dawng kan ni lova. Lal Isua'n kawng a lo ruat a, chu a kawng ruat chu Apostol te kutah, a puithiam te kutah dahin chuta tang chuan kan dawng a ni. Malsawmna te hi atian keini chuan boruaka kan au kan au ve lo a, kan puithiam te hmaah ṭhingṭhiin kan lu chungah kut nghatin Lal Isua Krista malsawmna Thlarau Thianghlim thil pek chu puithiam kal tlang zelin Apostol atang vawiin ni thleng hian kan dawn dan leh kan inzirtirna a ni tih kha i rawn zawh takah chuan ka han sawi nawn leh ni se chang e. Pu Sangkima hi ngawi rei tawh a, zawhna kan zawt daih teh ang. Mizoram ah engvang nge Catholic Kohhran hi rawn luh tlai tih kha kan zawt lawk teh ang ti zawng khan ti la thain ka hria kan kan zawt nghal teh ang amah hi. Mizoram ah Catholic Kohhran lo luh tlaina chhan hi chhan tam tak a awm a, sei deuh a sawi theih pawh ania mahse A sei tak sawina chi in lova tawi te in sawi dawn ta ila. A rawn luh tlaina chhana chu Catholic Kohhran chanchin kan en chuan a chanchin kan hriatna hi a tlai hrim hrim. Mizoramah chuan a hre hmasa ber tute chu hriat hun lai chu sangkhat zakua 22 chho chauh kha nia a tlai tawh lutuk. Chu chu heng kan unau Kohhran dang Presbyterian kan tih te Baptist kan tih lo luh hnu kum 50 dawn a ni. Kan hriat hi a tlai hrim hrim. Chu a chhapah sawrkarin chhuan lam te tham tak siamin mahse thuneitu an nia phal an phal lo thei a, an rawn luh kha an phal lo tlat a ni. Engvang nge kan tih chuan khata kohhran lo awm tawh sa te nen khan London atanga rawn kal ho deuh thaw an ni a, sap ho an ni a, sap ho min awptu pawh London atanga rawn kal an ni a, hei Anglican kohhran kan tih heng ho hnuai mi an ni a, chung te nen chuan a history ngun taka an en chuan an tang ho a ni. Chu chi chiang takin ziak a hmuh theih pawh tam tak a awm a ni. Mahse, Pathian thil tih theihna leh Pathian remruatna ti ila a dikin ka hria a. Kha kha chu a dan reng theih loh hrim hrim. A vang chu khami an chhuan lam helai Mizorama lo luh an phal lohna chhan a kha. Hetah sorkar, London-a sorkar rorelna a danpuiah khan khatiang dai dan theihna kha a awm lo hrim hrim. India sorkar kha India ram hi company in a awp thin a, mahse kum zati hnih dawn hnuah khan British lal ram a chhiar a lo nia, chu chu sangkhat za riasawmnga pariat ah India hi British lal ramah an belh ta a. Khatianga British lal ram a lo nih ve khan Queen Victoria lalnu khan thupuan a nei a, thupuan a siam a, a tawi zawngin kan rorelna ram chhungah reng reng chuan tute pawhin an duh duh sakhua an rinna kha an vuanin an tisei leh an theng hei tu man an dang thei lo. Chuvang chuan tu pawhin an duh duh sakhua kha an vuan thei a ni tih a thupuanah khan a telh a ni. Chumi hre reng chuan helai roreltute khan a nia London-ah te kal vek lova an thu thil tih kha mahse helai hian an theih chinah khan i harsatna kha min lo siam a, an lo phal lova. Chutah Assam Governor kha tih laia mi kha vanneih thlak takin leave la haw hun kha a lo thleng a. A bik takin khulai Governor Shillong a mi leh helaia Mizorama Superintendent kan tih leh Silchara khami sorkar aia awm te kha inthurual vek an ni a. Tichuan, khami Governor ber kha a haw takah khan a aiawhtu lo kal Sir Henry Knight a kha khatianga nghet pawh a ni lova aiawh rei lo te leave a lak chhung a rawn awm a ni a. Ka ta vanei thla takin a Secretary Godfrey kha ka thlik mi a ni ta a. Tichuan, amah kha Irish mi a ni a, khati laia Shillong-a Bishop Secretary Father Bianchi kha Irish mi bawk a ni a, tichuan an inhmel hriat a. Tichuan anni pahnih khan an han beih khan awlsam takin Governor khan Mizorama Catholic Kohhran luh kha i Sangkazukua 46 ah khan awlsam takin a phal ta a ni. Engvang nge phal? Dan a awm alawm. Helai phal lohna chhan kha chhuan lam mai mai a ni a. Chuvang chuan 47 ah phalna an pe a, mahse official tak ti mai la an rawn chhuah kha helaiah Kulikawhna Father Breen-a te lo thlen kha April ni 15 Sangkazukua 47 ah an rawn chhuak chho ta a. Chu chu 1994 a heta khimi thingpui huan tlanga awm hun an rawn khuar khami atanga an chhiar chuan kum 50 deuh thaw a ni a, kum 47 vel lai a ni a. Chuvang chuan kan lo chhuak Catholic Kohhran hi Mizoramah a rawn chhuak tlai em em a, chutiang chuan Sangchukua 47 a Kulikawna awm hun an rawn khuar atang khan Mizoramah hian Catholic mei hi a mit ta lo a ni. Chutiang chuan sawi tur tam tak a awm a, sei tak sawi tur a awm a. Tunah hian Catholic Kohhran chanchin tih hi sap tawng ka ziak mek a, khang te pawh kha tam tak ka ziak a, nakin kan nak kum tir lamah te chuan Pathian zara kan dang chuan chhiar theih ten a lo awm ang a, khang khang kan la chhiar dawn nia. Ka lo awm e. Nge kan zawh daih na chhan kha kha zawhna kha pawimawh ka ti a. Chumi vang chuan hei kan panel thu te sawi belh duit nei chuan kha ti lai tawi te Mizoram Catholic chanchin hrim hrim a kha leh a rawn luh dan ti lai tawi te kha sawi tel. Chumi zawh chuan zawhna kan lut anga pahnih khat kan luh zawh hunah chuan short break kha kan nei tawh thawm nia. Umm. A rawn sawi kha fiah lutuk a marawh chu mipuiin a kan hriat ve tur a duh ka nei a. UK, United Kingdom kan tih a khu Wales, Scot, tuna British kan tih khumi khuan khumi ram khu a ni a. Tichuan England kha. A hmunpui ber a ni a, lal ber awmna a ni a, khu chu King emaw Queen emaw an ti thin a, khumia a lal ber tur a rawn dawttu tura kha Wales ramah lal tein an dah a, chu chu Prince an ti ve thung a, Prince of Wales an ti a, eh English mite inpumkhatna ti thatu leh eh an thuhnuai an dah thein a ti ila a dik mai awm e. Chutiang chu nia missionary lo kal te kha Wales ram atanga lo kal an ni a, British sipai awp hnuaia lo kal an ni a. Tichuan, eh, Kohhran ina a rawn tirh ang leh Kohhran mission ang vak pawn a lang lo va. Hei, anmahni Presbyterian Kohhran Church History kum sanga 1982 Edition a ni a, 83 khan eh Sunday School ah an zir nghe nghe a, kei pawh ka lo zir ve a. Khatah khan mi hausa Arthington-a'n eh rawn ruaiin mi pahnih an lo kal a, Pu Buanga leh Sap upa te kha. Anni khan a tirah zai khatin rawng an bawl a, an inthurual a. Missionary dang ve hrim hrim kha chu rawn lut ve lo turin an indai dang tlat a, chu chu British sipai te nen inlungrualin kum 50 chhung zawng chu Mizoramah a dang luh phal a ni lo va. Marawh chu Salvation Kohhran te pawl te erawh kha chu Kohhran ang tak ni lem lo a an kal thin avang khan a rawn luh ve phal sak ni mah se, He mi hmar tlang dung ratu Darlawn khaw ruhlian khi khi an bukna a nih khi tun thleng khian khi lamah khian bu an khuar a, he lamah hian an awm phal a ni vak lo va. Sawi tak ang khan keini Catholic Kohhran puithiam te chu luh tumin an rawn lang thin a mahse awm phal a ni lo va. Sangha zakua 47 atangin Bu kan khuar ve chauh a ni a, a hma zawng khan missionary te kha lui dung te zawhin an lo kal thin a, Mizoram atang te pawhin Shillong-ah te ah kan mithiam hmasa Pu Laldaia te, Laldailova te chung te chuan Pu Jeff Laldailo pawh tiamin heng ho te hian Mizoramah hruai chhuah tumin nasa takin an lo bei tawh a, mahse Mizoramah hian kum 50 ral hma kha chu Phal a ni lo hrim hrim a, nichinah khan a bengvar thlak ka tia kei pawh ka hriat bel a nia khalai te kha e Catholic mite khulaiah Pathianin kawng rawn siam sakin tlai khaw hnuah kan lo awm ve thei hi a lawmawm hle a ni tih kha kan sawi bel duh lawk a ni. Kam khat lek kan belh ve mai mai duh chu khami i sawi eng atang khan ni engvangin nge Catholic Kohhran hi Mizoramah an lo luh tlai bik tih chu A chanchin kan chhiar hian a Mizorama thuneitute leh a awptu Silchar atanga Bawrhsap kan tih te Kohhran history kan chhiar hian an danga an phal lo va, Catholic Kohhran mite hian rawn luh chu an tum, an duh. Rawn luh pawh an tum thin. Mahse an phal lo avanga rawn lut tlai kha an ni. An phal hnuah chuan tuna Pu Sangkimana an sawi ang khan a hotute keimahni lampang ve deuh ten han fawng vuantute an nih chuan an rawn kal mai a ni a. Chuvang chuan engvai nge an rawn luh tlai tih zawhna takah hi chuan kum 50 a nih hma kha chuan midang rawn luh kha an phal lo a nih tih kha Char history atangin chiang takin chhiar tur a awm a inziak a ni tih kha mipuite chuan kan hriatthiam dan niin ka hria. Lo maw e, a zawhna dang a inlut ila tha awm e. Ka zawhna hi Kohhran chu keimahni mi mal tin hi kan ni a, sual ata Lalpan min ko hrang a, chu chu Kohhran chu a ni mai a. Catholic te hian engvangin nge Pathian Kohhran din ni a an inchhal ngawt tiin min zawt thin a, chu chu ka zawhna chu a ni e. Chhang tur khan kan catechies kha catechies kha lo inring leh mai se tha awm ang aw tiraw. Ni. Kohhran hi keimahni mi mal tin hi kan ni si a, han tia hi khawi atanga an hmuh leh khawi atanga an hriat nge tih hi ka zawh letna a ni fo thin a ni. Keimahni mi mal tin hi Kohhran kan nihna lai hi kan innghahna kan Pathian thuah hian A awmna lai hi ka la hre lo va, hei hi chu keimahni mimal tin hi Kohhran kan ni mai e, an han tia hi chu khawi laiah mah hian a awmna awm ka la hre lo a ni. Chu chu lo ni phawt ta se la. Tin, inzawh danah khan Kohhran chu keimahni mimal tin hi kan ni si a, sual ata Lalpan min ko hrang a, chu chu Kohhran a ni mai a, han tih te kha Lal Isua'n Kohhran a rawn din tan tir laia thil thleng nen kha chuan a inpersan khawpin ka hria a ni. Tin, khami bak a inzawhbelna kha Catholic te hian engvangin nge Pathian Kohhran din nia in inchhal tih zawhna te kha a ni a. Engpawh ni sela, Chanchin Tha Mathaia ziak bung 60 hi Kohhran chungchang kan sawi dawn chuan kan sawi thin a. Lal Isua'n Petera chu Kohhran hotu lu ber atana a ruat a, amah atang khan Kohhran chu lo zi dinga lo kal chho turin a ruat a, Nang Petera i ni tih ka hrilh a che, he lungpui chungah hian ka Kohhran ka rem chho anga tih kha mi zawng zawngin kan hria a ni. Tin, chu Kohhran chu keimahni mimal mai hi ni lovin, nichinah kan sawi tawh a chanchin tha Mathaia ziakah khan, Kan unau kan ringtupuiten thil an tihsual chuan zilh tur a ni a. Kan thu kha awi lo chuan mi pahnih khat leh mi pahnih pathum te pawh a ni ang chu. Kan ruai anga kan unau thil tisualtu kha kan zilh leh anga. Chung thu pawh chu awi lo chuan a tawpah a vawi thumnaah chuan Kohhran hnenah thlen tur a ni. Kha thil tisualtu a kha. Keimahni mimal tin hi Kohhran kan nih vek chuan a tawpa Kohhran hnena thlen tur han tih pawh kha a buai zo vek hian a lang tlat mai a ni maw? Chuvang chuanin kha kan unau thil tisualtu a tira kan zilh, kan thu a awi lo avanga mi dang pahnih pathum ruai chunga kan zilh thu pawh la awi chuan si lo avanga a tawpa Kohhran hnenah thlen tur a ti a ni kan Pathian thu chuan. Chuan Kohhran thu awi lo chu kan Pathian thu chuan khatah khan a inziahnaah khan Kohhran thu pawh awi lo chuan kha mi thil tisualtu kha Zentel leh chhiahkhawntu dinhmunah a ding a ni, a ti a ni. Chhiahkhawntu leh Zentel ang lek dinhmun a ding kha a ni e, a ti. Chuvang chuan Kohhran chu Pathianin a Lalram he khawvela a rawn din a ni a. Zawlna Isaiah lehkhabu ah khan chiang takin kan hmu a, chu chu Thuthlung Thara mi thianghlim Paula'n chiang takin a hrilhfiah a. Galatia bungli chang 21 kan chhiar chuan, Kohhran chu Lal Isua Krista taksa a nih zia, a thianghlim zia, pakhat a nih zia, pumkhat a nih zia, Apostol ata a nih zia kha Paula hian zirtirna chiang tak mai a lo sawi a ni. Chuvang chuan keimahni mi maltin hi Kohhran chu kan ni mai si a han tih hi chu belhchian dawl lo, tawngkam a ni tih la kan sawi sualin ka ring lo. Lal Isua'n Kohhran a din kan ti a, chu Isua'n Kohhran a dina chu char history kan chhiar chuan tunlaia Kohhran sangkhat zanga leh tih hnua khawvela lo piang chhuak kan tih te awm hma hian amah chauhin he Catholic Kohhran hrim hrima pawh hi Khawvelah hian kum za tam tak hi a lo ding tawh a ni tih hi char history hian chiang takin min hrilh bawk a ni. Chuvang chuan engvangin nge Catholic Kohhran mite hian Isua Krista din Kohhran a ni in inti bik han tia te pawh hi ka chhanna awlsam thin mi tam takin keimah mimal pawh min zawt thin a, an hnena ka sawi thin chu Isua'n zirtir 12 te nei a, a thlang a kan ti a. Chung zirtir 12 te chu nichina kan thianten an sawi ang khan khawvel hmun hran hran a kal a, chanchin tha puang darh turin Lal Isua khan a ruat a. Tichuan chanvo te pawh an insem a, India rama lo kal chu kan hria a ni. India rama lo kal chu Isua kut phah a zentu, Isua nak a zentu, mi thianghlim thawm a kha a ni a. AD 52 leh 53 kar vel khan India ramah a lo thleng a ni a. Chu India rama mi thianghlim thawma Isua zirtirte zinga mi pakhat ina chanchin tha a rawn hrilh lo vuantute chu vawiin thleng hian Catholic Kohhran rinna vuantute an ni tih ku keimah pawn mit ngeiin ka zu hmu a ni. A, khati laiah khan India ramah khan thah a ni a, a thah dan chanchin pawh sawi tur tam tak a awm. Tichuan, hetiang laiah khan an phum a, a chung chu maicham a ni a, biakin sak hnan a ni a. Kha biakinah pawh khan amah mi thianghlim thawma hming chawi khan kha biakin hmingah pawh khan Santhawm Basilica tih a ni a. Chuvang chuan kha Isua zirtir te zing 12 te zinga mi thawma India rama lo kal ina Kristian sakhua a rawn din a kha vawinia hian Catholic Kohhran zirtirna vuantu te an ni tia hi chiang takin sawi theih a ni a, tin a hmunah te pawh sawi ang khan kan zu kal. Chuvang chuan Kohhran, Catholic Kohhran chu Isua Krista din a ni kan han tih hian. A ni lo titute hian mihring dang a dintu hi min hrilh thei se chuan a lo ni tak ang a tih hi chu a sawi ve theihin ka ring a. Catholic Kohhran hi Isua din a ni kan ti a, a ni lo an tih chuan a dintu mihring hming dang hi min hrilh thei em tih hi zawt let ta ila. An sawi teuh berah chuan Petera niang an tih chuan la tha hrim hrim te kan ti a nih chu maw? Chuvang chuanin Catholic Kohhran hi chu Kohhran hi chu Lal Isua Kristan a Lalram kan thlen theihna tur atan leh amah kan hriat a, amah kan fak a, kan chawimawi theihna tur atana he khawvela ram a rawn din a ni a. Chu chu Catholic Kohhran kan ti a, mimal, keimahni mimal tin hi sual ata min ko chhuak a, chu chu Kohhran kan ni mai tih hi chu Bible-ah pawh hian behchhan tur kha a awm lem lo a ni. Chuvang chuan Isua chuan Kohhran a din a, chu Isua Kohhran din chu khawvelah hian amah chauhin kum za tam tak a lo awm a ni tia kha Church history atang pawn hmuh tur a awm a, chiang takin chung thu chu kan lo hre tawh thin a. Kan lo inzirtir mek bawk a ni tih kha kan sawi a nih chu. A chiang thawkhatin ka hria tiraw? Zawhna, chawhma session atan chuan zawhna hnung ber tur ni ta se tha awm e, zawhna nei kan leu mem. Kan lo zawt veng a, engvai nge Catholic member te hianin sap hming kan inphuah a, sap hming kan put chhan tih kha i tawi tawiin kan zawt ang e. Kan sawi leh nghal law law mai anga ni e. Engvangin nge Catholic Kohhran mite hian sap hming hi in invuah thin tia zawhna hi kan tawng kan tawng mai a. Engpawh ni sela hei hi Kohhran thil a ni a, Catholic Kohhran kan nih avanga sap hming invuah kan ni lo a ni tih hi a chhunga chengte chuan kan inhriat ka ring a ni. Nichinah khan Paula kha Saula nih lai te pawh kan han ti a, kha aia far leh deuh han sawi dawn chuan Abrahama, Abrahama, Sarai, Sari han tih te pawh a tamin ka ring a, Jakoba, Israela han tih tur te pawh tam taka awm ka ring a ni. Kohhran hian hei hi sap hming lampang hi a ngaihtuahna leh a rilru a ni lo a, a lo chhuahna pawh a ni lo va. Kan lo pian chhuah hian original sin a tira sual kan tia kha kan nei a, chu chu baptisma hmang hian ṭen fai a ni tih hi Kohhran zirtirna a ni a. Chuvang chuan baptisma kan chan hian hming thar Kohhran chuan min vuahsak ṭhin a ni, min pe ṭhin a ni. Chu hming thara chu enge kan tih chuan mi thianghlim kal tawhte hming anga kha kan nu leh pa te emaw baptisma kan chan laia khatiang ang hming min lo petute khan kan hming atan an lo vuah thin a. Kohhran ah hianin midang hian ni e sap hming an han tia Mizo tawng ni lo na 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 chu thingtlang kilkhawr zawkah phei chuan Robert-a pawh kha sap hming vekah hian ka han ngai ta lo thei lo va, sap hming han tih mai pawh kha a awm tho va. Amaherawh chu keini chuan sap hming kan ti lo a, a chhan chu Abrahama kha Abrahama lo nih khan a sap hming chu Abrahama ni e pawh kan ti lo a, Abrahama sap hming hi Abrahama ni kan ti lo a, Sarai sap hming chu Sari ni e pawh kan ti ngai lo a. Chutiang ang chuan keini pawh hei kei pawh than chung nunga ka ni a, baptisma ka chan khan hming thianghlim atan Francis-a tiin min lo vuah a. Francis-a chu tunge kan tih chuan mi thianghlim te zingah pawh lar tak mai, Lal Isua Krista Lalram a lo zau theihna tur atana mi tangkai tak mai, sul hnu nghah tak mai kha a ni a, a nun entawn tlak tak mai kha a ni a. Chumi Francis-a nungchang ang chuan He than chungnunga hi a lo nun ve theihna tur atan tiin Kohhran sakhaw lam thil ah Kohhran chuan heng hi a lo hmang thin a. Khawvel thil lam pawh a ni lo va, sap lampang pawh kha Kohhran chuan a ngaihtuah chuang lo va. Chuvang chuanin Pawla Pawla sap Sawla sap hming chu Pawla a ni e. Kan ti thin a nih chuan thuhran ni sela, i sap hming chu Francis a ni e, min ti ta sela, e, a ni maw? Chuti a nih chuan Sawla sap hming chu Paula a ni maw? ti ta ila, an awih kher chuan kan ring chuang lo va. Eng pawh chu ni sela, ni e, sap hming kan han tih hian Kohhran sakhaw thil a ni a, mi tam takin an lo nei ve hian awmzia a nei lo zawk mai thei a. Catholic Kohhran huang chhungah chuan he hming thianghlim kan neih hian awmzia thuk tak a nei a, Kohhran thil, sakhaw thil a kan hman tlat avangin. Chuvang chuan midangin nei tawh su min rawn tih theih ngawt pawh a ni lova, Kohhran thil, Kohhran ta Kohhranina a chhawm a ni a, chu chu kan sawi theih dan ni sela. Tin, pakhat lehah chuan hemi chungchangah hianin mi tam takin ni e, nichinah kan thiante nan sawi ang khan hmun hrang hrangah min zawt thin a, tuna min zawttute ngei ngei pawh hian an fate hmingah hian Khatianga sap hming han tih kha an vuah uar uar emaw hi tih tur hian Mizoramah pawh hian a awm ve a ni. Chuvang chuan heng hi chu Kohhran thil, sakhaw lam thil a ni a, Kohhranina min vuah chhan a te han sawi hi chuanin sap hming ang lampang kha chu rilru a lang lo a ni. Engpawh ni sela Isaia ziak kan chhiar chuan tichuan hming thar Lalpa kain a vuah tur te chuan an kovang che. Ti a ni a, keini pawh hi vanah chuan kan hming thar Francis tih hian min koh ngei hi a rinawm a, chu chu hming thara min kohna tur a ni a, Isaia ziakah pawh hian a lo chiang kiau mai a, bung 62 ah hian. Chuvang chuanin vana min kohna tur chu kan hming thianghlim hi a ni zawk a ni tih hi Zawlni Sai pawh hian min lo hrilh a ni. Chuvang chuan sap hming khan an ko ang cheu a ti lo a, hming thar Lalpa kaina vuah tur chuan an ko ang cheu min ti zawk a ni a, chuvang chuan kan hming thar a ni. Tia kha kan sawi a, a fiah lo pawhin ti mai thei a, eng pawh ni sela kan hei ka thutpui te hianin sawi bel tur chu an nei ka ring. Sawi duh nei kan awm em ka leh atang khan mi thianghlim hming chungchang sap hming kan put chhan kha kan zawhna chu nia. Hei hi Stephen Zakhuma ka nia, Stephen tih hi sap hming ka nei lova, America ram te lo pian hma daih tawh a, ih Juda mi. Isua Krista thu tan avanga martar hmasa ber mi thianghlim Stephen-a kha hei missionary ropui tak mai Father Marcot-a khan a ngaisang em em a, baptisma min pek dawn hian Stephen ni rawh se, ani hi martar hmasa ber a ni a tia. Chuvang chuan baptisma an pek khan Kristian hmingah min lo vuahsak ta a. Min hrilh dan chuan patron saint a nun i entawn tur a ni min ti a, chu chu ka tum ngar ngar a, mi thianghlim Stephen-a hi lungan den lum dawn pawh khan thih dawn a sermon thuthlung hlui hun atanga Pathian ina lo ruahman dan zawng zawng Thawchham miah lo a sawi chhuak thei kha ania. Chuvang chuan a thu te kha a ropui em a ka tia by heart ve vek hi ka tum a kei pawn i Mithianghlim Stephen a ka patron saint ka en tawn a nih avang khanin khang a thuchham zawng zawng kha i nasa takin kei pawhin ka zir ve pha a ni. Chu chu sap hming ni lovin kan entawn kan nunna thuneitu kan patron saint a ni tih kha I TV lam lo thir tu zawng zawng pawn min lo hriat sak se kan duh khawp mai. A chiang viau in ka hria. Heti lam train zawhna kan la lawk anga zawhna nei kan leu mem. Mizoram ah Catholic Kohhran hian Bible hi engvangin nge a neih har em em tih kha nia nge a lut tlai bawk a nei har bawk chu a chhanna ni rual rualin Bible hi kan nei tlai kan nei har avang hian nge ni Bible chul nen hi kan peih lo viau tih te pawh ka zawhna zing ami chu ni e. Mizoramah hian Kohhran heng hete Bible kan va nei tlai ve tih te hetiang lam phak in chhan sak turin ka ti lam chung kha pu Zakhawm in lo sawm ila a thawm e. Umm a lawmawm e. Zawhna pawimawh tak a ni. Zawhna pawimawh tak a ni nachhan chu Mizorama missionary lo lut hmasa te khan an lek lam ber leh rinna te fung bera Bible hian hman avangin Bible han neih har viau mai kha I rinna kawnga chak lohna ang hial te pawh ngaih theih a ni a, chuvang chuan zawhawm tak niin ka hria a. Kan neih tlai chhan erawh chu i sawi tawh ang khan Mizorama lo lut hmasa te chu i Catholic ni lovin an Catholic an ni a, chungte chuan kan hotute lo lut tur an dan pin kha chu thu dang ni se. Zirtirna danglam deuh Catholic Kohhran hi chu nichin kan ngaihthlak tak ang khan tuchhe tawh leh kalsual milem bia leh eng eng emaw i Kohhran ni mang meuh lo, Pathian pawh be mang meuh lo anga inzirtirna te lo awm tawh vang khanin an tan kawhreu a har em em a, chuvangin. Kan hotu lo lut hmasa te chu inkhawm ngaihsak lem lo zu in let let te a ni a, mi rethei zual bawng te te pawh dar leh second hand te an pek a, engemaw ti tia an lak khawm te kha a ni a, mite sawi chhiatna karah mi huaisen thudik vuan ngam te an rawn awm chho ta zeuh zeuh a. Chungte avang chuan Kohhran chu tlem tlemin a lo phui sawi chho ve a ni a, mithiam hmasa te kha eh entir nan khang kan mithiam hmasa te kha ram hruaitu Puar Thanhlira MP hmasa ber te tin Chief Minister hmasa ber te Pu Chaw Chhunga te an lo ni a. Eh khutah Pu E Thanglura te, Pu FC Nghina te a kan sawi vek seng lo ang a, eh Pu James Vanliana te ukil hmasa, kan mithiam hmasa zawng zawng kha sawrkhar lu an lo ni hman a, mi tlem te chauh an ni. Tichuan Catholic Bible an siam tur kha chuanin, An lo duh luk em em a thil pathum an duh thin a, tun hma kha chuan chung chu Greek tawng thiam an duh a, Sap tawng thiam kha chu compulsory ni ta se, Latin tawng thiam, Vulgate, hria, tin English an thiam angin chu Jerusalem Bible hre vek khang ang mi thiam a kha an duh avangin Bible lehlin kha tin ngamah pawn An en lo a ni tirah chuan. Mahse hun a lo kal zel a kan pa te hunah khan Pu Jeff Laldailova te kha an lo chhuah takah khan Father, Reverend Father Alexis Sanglura tunah chuan mual min liam san ta ve ve a nghe nghe na. Anni pahnih khan uluk takin duhtui tak maiin Bible chu an han puah chho ve ta a, marawh chu an lo duh tui em avang khan Mizo tawng kha Pu Jeff Laldailo khan thiam em em mai a, tin Sap tawng lah kha Father Sanglura khan a thiam ve thung a, eh a duh tawk khan Sap tawng te kha thiam lo ve a, inhnial deuh bap bap chang te khan nei thin a ni. Mahse chuti chung pawh chuan theihtawp chuin an let a, Hebrai emaw thleng vel kha an let chho hman a ni a, tah khanin a sukuk ta a, anmahni lamah harsatna mihring lamah lo awm a, han chhunzawm kha khan tum a, kohhranah khan mahse an thiamna kha a lo ril a, an tawngkam chhe dan te han chhunzawm mai kha thil huphurhawm tak a ni a, ih a ti tur kha an hmu mai lo a. Chuvang chuan siam loin hun engemaw chen lo awm hnuah mi thahnem ngaizual ten Bible kan nei thei dawn tak ngial lo tiin phungbawm siamin Pu Ar Thangmawia leh Pu Huliana te khan an han puah ve leh a, theitawp an chhuah hnuah ah mimal anga kal chu fel lo nge tiin kan Bishop hian Ti hian mi thahnem ngaite kan kohhranah mi thiamte an lo tam ve ta, kan puithiamte zingah doctorate degree nei hial te an lo awm ve ta a tiin tuna Mizoram ina kan lo hman sa hi tawngkam te Mizo tawng te thiam takin an lo ti a ni bawk a, hemi base hianin siam ve mai la an ti a, apocalypse an tih An nina Apocrypha an tih kha erawh chu khamiah khan ti tel vein hun rei tak kan lo puah chho a ni a. Tunah hian tlai khaw hnuah kan han nei ve chauh a, hei pawh hi hmanhmawh taka siam a nih avangin duhthu a sang tawk lo em em a, chuvangin tunah hian second edition buaipui mek a ni a, vawiin ngeiah pawh hian an thu khawm a ni. Chu chu Catholic Mizoramah Bible kan neih harna chhan pakhat chu Kan duh uluk em vang a ni tih hi a ni deuh ber awm e. Awle, kha kha chawhma session bik a kan zawhna dah tai la thain ka hre chawhnu lamah second session tan leh kan tum ang a, refreshment kan nei ang te kha kan nei ang a chumi zawh chuan kan tan leh dawn a ni. Zawhna tur tam takin le nei ang tih ka ring a, amaherawhchu inkhek hri ila kan panel a thu te pawn tuin hal a an dang te ro hlawm ang ka ring. Tunah chuan break i nei lawk ang u.